bazar thlir tu te chi bai ule voin hi April ni som ni pasari ni lai ni ania nimin khan USA chuan Russia laka Indo puang ang hiala ngai thei turin tongkam an chak chuaka hian khawvel tiral khel fu maya voina khawvel chanchin tharon puan lo tum kan nia ma se he US thu soi hi bazar thlir tu ditana hriat ngei ngai ni in kan hresia kanon puang le ta ni United States of America USA chuan Russia in Ukraine run meknaah Ukraine in hnehna achan theihna turin van le khawvel chocolate turin kan intiam ani antia hei bakah Russia laka indona puanna hi om chuang don amni tin hetianga USA an tong takah hian Ukraine rama indona chu atop mai don hauh lo ti tichianga chu bakah chuan US le sangawizawnpuite chu he Indonaah hian Russia lam dovin Ukraine lama tangin theihtawp chu in an thok ve ti po tichiang theihna ani mai don lom ni kan ti ani nimin khan Germany rama US sipai te in ku na hmuna US le athurol pui ram somli zet atangin palai kal khomin Russia in Ukraine hle lai arun rigot mai le anua thil thleng zel dan te ngun takin an ngai to khowa he huna hian US chuan Ukraine in he Indonaah hian hnehna achan nge theihnan atulani phot chuan an theidan danin ma an la don ti soin Ukraine in he Indonaah hnehna achan theihnan leile van chedot khopa turin kan intiam ani antia he hian Ukraine run tu Russia dovin theihtawp an chua don ti tichianga aom je taka chuan US hian Russia laka Indo puang theihna ani nge yang nimena meeting hi US in a ko ni in Germany ram chim thlang lama US mun pui ram stay na nei ania heta hian US Defense Secretary Lloyd Austin chuan thu soin he meetinga an relber chu Ukraine in aom mai lai ron run tu Russia laka hnehna achan ngei theidan tur le hun lo la om le zel tura run tu anom po Ukraine ram himna ngai to chungchang ani atia tukina kan muang hian Russia in Ukraine ram optuma ma alak meknaah Ukraine pui turin khawvel ram hrang te kan tang ruala he in beina hian Ukraine chuan hne tu ani nge in ringa chu helai hmuna local te point kan rin dan ani atibok US hi tuna hian Ukraine hnehna thuam pehnem berram ani meka Austin chuan Ukraine mamo phurukna ani don phot chuan van le khawvel po kan khoi chemayang ati hialani he meeting a tel German Defense Minister Christian Lambrecht point Germany chuan Ukraine hnehna Indo thona kana chi tank Gepard anti-aircraft tank pek arem ti to ti soya Germany hian Ukraine puina atana ral thuam athon manglo wangin Chancellor Olaf Scholz chu Germany rama le khawvel ramdanga po demdari aring chhotana ma se hetianga ral thuam lian pek atum thu German Defense Minister in a puang ta hian Scholz le akai hruwa German sarkaril rusuk thlek aron tichiang ta a ngai ani Germany Defense Minister Lambrecht hian Gepard tank hi neisa an nga lova ma se Germany rama ral thuam siam tu ten an siam bel mai don ti soin Ukraine in amamo zat asoyanga Germany in kan pe ang atia Ukraine chuan Donbas biala khothlang lamphai zola Russia sipai lo lut tur te dan nan hetiang ral thuam lian hi an mamo ti an lo soi to thin ani hetila hian Ukraine sipai te hi Russia siam ral thuam manga zirtir an niwangin Europe ramte ral thuam siam mang tur hian training pek an ngai dona chubaka defense lam mithiam te chuan Gepard tank hian silai mu sing ni sang thum makeng theya minute khat chungin sang khat le za akap chok theya minute somni chung ka char ani chuan he tank thlut na hi azo derani antibok hetila hian Europe ram Russia siam ral thuam kol ram engemaw zat chuan Ukraine hnehna hian an thon renga tuna po hian Poland rama warehouse pakhata chuan eitur le damdoi lambaka hetianga ram hrang in ral thuam an thon khom hi da ania Ukraine ram lama taklian manga phuru zel ania hengzinga hian howit zarlai pui mel som pari zet kap theite po atela silai le amu te po an check room el ul bokani atilama US hian Ukraine hnehna hian invena tur chi ral thuam athon thina ma se tuna hian ral thuam lian mel ma beina chi athon tran to a lai puimu tele Indona motor te po athon mek boka
Defense Secretary Austin Chuan kan thawp pui ram dang te po in ral thuam thon lu konga hian nasa takin min pui mek ani atia US hian a thlazar hnuaia Europe ram te chu Ukraine puya tha tho turin a fuipa mek ni a ngai ania US hian NATO huam chunga a tho pui ram somli te mai bakah Asia Africa le Middle East ram te po asom hal bok ani hetianga Germany ram chunga ya NATO ram te meeting nei ani hian mitam takin Germany ramin Ukraine Indonaah tha atho lo lutuk an soisel na ati re ngei be sei na wang ni in alang boka he meeting a hian Germany hian tank atho tur thu apuang tamai reng boka tuna hian France chuan Caesar lai pui mail somni panga kap thei athon to a Britain po in Star Streak anti-air missile le tank athon to bok ani nimina meeting an nei hi Russia laka Ukraine in hnehna achan theihna tura malak dan tur soi hauh na ani rualin Indonaah azo nu po a Ukraine tran pui zel dan tur soi hauh na ani tela Austin Chuan voina hian Ukraine ram hian tran pui na amamo a Indonaah zo nu a po kan pui na alamamo zel don ani atibok nimena meeting hi NATO minga ko ani lo na a US in NATO hnuaia tho pui ram ayo te chu antel kim hle a chubaka chuan Japan le Australia ram ayo te po antel ni in hriat ania englai po a neutral ram ni ngar ngar thin Finland le Sweden te po in he meeting a hian ayo antir nge ya hriat ani bok nimin khan UN Secretary General Antonio Guterres chuan nithum cham turin Russia ram ko pui Moscow aluta nimin khan Russia President Vladimir Putin le Russia Foreign Minister Sergei Lavrov te akoma Guterres chuan Ukraine ram thil thleng meka poi soi lo te torna a thlen to lo na malak angai thu le inka hai nei thuai chu tuna thil poi mo ber ani thu asoya Russia President Putin chuan UNO din turam jingami permanent member ani angin UN malak na chu englai po in angai poi mo thu asoya ram then khatin UN charter za zolawa anma ni du thuarawan rel thin chu angai mo thu asoya ram then khat tel lawa khawel din tuma ma an la chu makati thu soin UN aya pol ro pui le omzenei aum lo wangin UN ro rel na chu za turani thu asoibok Putin chuan Ukraine nena in biak na nei me kani thu le hei hian in rem na kong azo tir nge abe sei thu asoya Russia thil ti mek chu aram himna atana apoimo awanga ti ani thu soin Ukraine le khothlang ramin andu dandana an frek Donbas bial mi puite san chua chu Russia sipaite thil ti mek ani atibok heti la hian nimin lama khawvel news langsa zinga Russia ram defense minister Sergei Lavrov athusoi Russia ram TV a anti chua chu atela Lavrov hian TV nan komna hian Indo pui pathumna achuak mayang ti a hlau thua soya hei hian ngai ven a hlo hle ani Lavrov chuan tuna hian NATO ram te chuan Ukraine hnehna ral thuam tam tak be in alanga pawati si lawin Russia ado meka hetianga ni zel chuan Indonaah lian tham tak achuak thoyang ti a hlo om thu sein khothlang ramin ral thuam lian le changkang tak tak Ukraine hnehna a bezel hian Russia ti thin rim bel cha antumna alantira hengral thuam te hi Russia beina turani ti achianga NATO hian Ukraine mangin Russia ado meka hetiani chuan Indonaah chu Indonaah ti in ma kan lak hun ala thleng nge yang atibok Lavrov hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chu nataka soiselin lemchan thiamania British Prime Minister Boris Johnson ang chia thil tak tak ti thiam silova mi puite lakalan moitum thinani atia chuti chung chuan Russia chuan Ukraine Iowa in biak na tel te chu a bechun zom zel don ti a soibok ani engpo ni se khawvel hi a fel zong in kalmot lo kan ti fo kha alangai renga khawvel ram danga boina thleng mek thlir tel lo po in Ukraine ram boina tang ringot po hian kan chen na khawvel hi a fel zong in a kalri lo ti hi a chiang hle ani ba zari lo thlir awangin kan lo me